Champhai Zote khawtlang le Assam Rifles te inkarah buaina thleng AR in suan chuak zalen me ni som pali sang ni som ni paruk thole ni kalta zandar red vel khan Champhai Zote khawtlang le 14 Assam Rifles te inkarah in hmu thiam lo na thlenga AR te hi in son tura khawtlang in an phut wangin ni zan khan anom na tangin an suan chuak nia thudon ani zalen thudon danin ni zan masa dariat vel khan Champhai Zote le ngur kho inkarah duty 14 Assam Rifles duty uniform in bello silai le chem keng the chuan Zote VC member van lal roya sai lo le lal riat renga teram kal hong lam chu lo manin an phuar beta van lal roya sai lo hi kutlak zuin alua hliam te na watuara heti lai hian lal riat renga chuan an kho VC secretary lalmon oma hna har satna an to dan te mobile phone mangin a hrila Zote khawtlang thin rim chu boina chuan mun lam panin an kala borok chhejok a thlen ma in khawtlang hloi tu ten mi puyan khap bet thai ani he thil thlenga wang hian Zote mi pui chuan an kho keng loka 14 Assam Rifle in duty post an nei mek chu thriat tur le he mun hi chhuah san ngal turin an phuta Zote khawtlang in an phut nangin 14 Assam Rifle te hian ni zan atangin an bungrua le an thil paimo te an thiar chok ngala duty post building le one in tero Champhai police ten an veng zui thung kon an kem tukan jing da ko ma achok tura an in tiam angin mi pui kutlak an lawa wangin zan khuwa ina in tiara tukan jing na li theng mai khan tiya kan Champhai police lampang ten an lo veng tat bokati hian til fel lo ompal ven hon til thuwa chuan tuna hian ni kana sam